Politics le Thu Thar Thlirna episode somko pasarina kan lo lom le veka chu ton tuma kan thlir ho masakber tur chu United States chuan United Nations Security Council thukhawmah Gaza inka hairang taka aum theinan le inrem na nget om theinan ba ka mitang te chuazalen anni theina tura thutluk na puanzar tura siam chu veto mangin an dodala US sarkar chuan hetia UN Security Council a veto manga he thuchhuah tur an dodal anin soifia dana chuan hetia United Nations Security Council a thutluk na siam tur an duan hi Hamas te dem na mo Israel chuan ama a inven himna turin dikna chanvo nei ve thawani ti lam hoi tel na sat ani lawa wangin dodal an ni ti anin soifia hei ba ka hian United Nations thutluk na siam a hian Hamas te ta na ming that na tur le Hamas te tan hmun tha an din theina tura thlop na angzonga thil arik chuat theidona wanga dulawan ni thu po an soitelani United Nations Security Council thukhawm hian andu dana chuan tuna Gaza a Israel le Hamas te na indawan ni meka Israel sarkar malak na te ti to pania Hamas te le Israel te inkara inrem na omtwe theina tura thutluk na an siam chu tlang puanzara khatiang anga chhuah kha andua amaro chu United States hian an veto mangin he thuchhuah tura an duan sa hi an hnolta ani United Nations Security Council a tilram som palite chuan Gaza inka haya omna tur le mitang te chuazalen an ni the thwai theina tura thutluk na siam chu an pompui lain he thutluk na siam a hian Gaza chuan mihring dik na chanvo na sataka bot chetania chu wang chuan Israel sarkar chuan ramdanga tanga tanpuina laklu chungchanga khwakhirna siam te po chu ati top turani ti thuchhuah te an duana wangin US sarkar hian a pompui theitalawa na veto tani United Nations Security Council tilram thlen khattele Palestinian palai te chuan hetia United Nations Security Council thukhawmin a thutluk na an siam chu US in a veto mangin a dodal tamaya poi an tia chu wang chuan thil thalo takani ti in an lo sei ve thunga Palestinian mipui te laka ngaidam an dil thu te po he thutluk na siam tur pom tu UN Security Council member tele Palestinian palai te chuan an lo chhuah ve bokani karle thotan ni September ni somni pani hian United Nations General Assembly hi new khawpui an nei ani dona he thukhawm le in kawngpui an nei tura hianin Gaza boina thleng chungchang tele Palestinian state chu ramzalen ma ni ro relna nei hrangram ani tur ani tia pompui tu tur ram engomazat an ombel don ni asoi ani boka ekan video masalama pokhan kanon soito thina Europe ram thlen khattele Australia te Canada te point Palestinian state anti khumi juda te chenna ni lo jok Palestinian Israel rama Palestinian mipui te chenna Gaza le West Bank rama khon Palestinian sarkar thar ramzalen ram independent lo ve se ti an pompui na kha an lantir do na an thlop thu an soi chok don ni soi ni wangin kumina UN General Assembly in kawngpui nei tur hian borok po ati so sangin chanchin thar po alwa chowio ni ti kha kanon soi to thina kan han soi thar vele ni sela panina chuan Israel sipaite chuan Gaza City tanga tlanchhuahna tur kawngpui Salah aldin kawttler chu hun reilo te tan an khari thu an tar langa Israel sipaite hian Gaza City a cheng mipui te hi tum tam tak mun him lama in sa senga khopui chuasan turin hriatirna lo pe to thina hetianga voi doilo in hriatirna an chua to wang hian Gaza City atanga in sa seng dua tlanchhuah tum tu tana kawngpui poimo tak Salah aldin kawttler lampang chu engemaw chen atan an khar tari ni in anin soya tuna hianin Israel sipaite soidan chuan Gaza City chuasana in sa seng tum te tan chuan kawngpui then khat chu khar aniria chu wangin Gaza City chuasan du an lom chuan al rasit kawttler lam kawngpui che honsak an ni tari ni in an soini Israel sipaitu puang tu avichai adria chuan an sipaite chuan soilok theilo khopa chakin an ral do chun chunjom zel dona Hamas tele firfiak pol dang telaka zangai na telawin ma an la zel don ni in an soini khotlang lampang chanchin thar tele arab lampang chanchin tharate alan dan chuan Israel sipaiten Gaza City mai baka Gaza strip khumi aram huam chunga beihpui an thlak mek a hianin tun vo in September ni sompakwa a po hianin Palestinian mipui tam takten torna andong thar le a
an chunga har satna rang rang te thlanga nun na chan te anom ba ka tin an chen na in te ti chiat sakan nia tin mitam takin hliam te pon tuara kan soi to thin angin Gaza City ringot apo mun him lama in sa seng theilo te mi makta duai engam zat an oma wang khan he Israel sipaite na beihpuian thlaka hian mi pui te tan chuan in torna hi omlo theilo ni te poin alang ani pathumna chun Hamas te chun Israel sipaiten Gaza City a beihpuian thlak zel chuan Israel mitang an kolte chu Israel chuan thi in mo nungdamin an mulet lowang an tia Hamas raldo sipai Al Qassam brigade te chuan thuchhuah siamin Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Gaza City beihphalna apek chung chuan an mitang kolte chu Gaza City thenom khuate an sem dar veka an dam le thi tua Hamas ten mo kan phur lowang an ti ni Hamas te hian Israel te hi voletin Gaza chu Israel sipai te thina thlan mual tur ani zok don ani ti in an volet ve bokani Hamas roi tu zinga mi Israel sipai ten doha khopuyan beilaya an vapid tum zinga mi basem nai ma chuan chanchin thar lakhom tu te ma athu soya Israel sipai ten Gaza City an beilaya Palestinian mi le sa te chunga poi khoina thlen tu te chuan an phu tok beilet na huaisen takin an pedon ti in asoya Israelina beihpuian thlak na sat pole Hamas ten mitang an kolte chuan an turna sa vezel don ni in asoi bokani Israel sipai ho tu te chuan Hamas ten an man mek chung te bula mitang te chu tuna chuan an omna tak an hriat theiri lo thu an hril nia soi te pol chanchin thar then khata alanga heng te ni wang hian Israel mi an fa te an chung te Hamas ten an man mek te khan Israel sarkar hi hetianga Gaza City beihpui thlak lo tur hian an lo norna sa ve ema kan video ma salama te pok anon soi to thina mi pui pun khom te huai hotin kongzo ten neatin Israel sarkar malak na le an thutluk na te dodalin khatiang ang khan na sa takin an lo be to chuwang tak chon Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu po ama mimal tak thutluk na siam tu ni wangin hetiang mitang te hi tuna nungdam ala om te le nungdama om to lo ruang an kolmek Hamas ten an kolmek te laka hian hetiang anga Gaza City beihpui thlak na phalna apek ta ka chuan an thisen mo hi aphur lo theilo ni ti te poin na takin an lo tongin an lo beilet ve to boka chungte chu ni wang chuan Israel ram chunga po hian Gaza City beihpui thlak thlop tu le thlop lo tu po hi an katnut ve rengani palina chuan Ukraine chuan September ni sompariat ninga ni khan Kursk Region Russia sipaite ral thuam le mamo che khop na hmun pui an beya Ukraine sipaite soidan chuan helai hmuna hian Russia sipai Marine Brigade zariat somna te hmun pui nein ral thuam le sipai mamo te an che khola chu an chu chia ni in anin soya Ukraine Sipaiten Russia sipai ke man beina hian bompok ring tak tak te hriat tur omba ka mei khuzam na satak te hmu tur om ni in chanchin thar then khata chuna langa Ukraine sipaiten anwa beita ka inkul Russia sipai Marine Brigade zariat som na te hian Ukraine lama na sataka raldawin Ukraine tan voi tam tak poin lo khoi to thina hemi hi tur theilowin Ukraine sipaite hian anwa beita ni in soi ani hetianga ni mek lai hian Russia lampoin Ukraine hian be vereng thowa September ni sompariat ninga ni zan kho khan drone somriat paruk mangin Ukraine hian beya Ukraine mi pangai nun nan chan mai ba ka mi pasari ten liaman tuara tin September ni som pasari lama po khan Zaporozhia lampanga te po Ukraine lam runin Russia sipaite hian drone bomte missile ten kap chok bok nia soite ni boka chungte ni wangchon Ukraine le Russia in kara hian indo an ti top na tura mo in ka hai lam hoi borok ero chu alom hlei theilawa ikan video ma salama te pokonon soi to thina US mai ba ka European Union te point remna om theina tura tan te khatiang ang khan palai na te tokin thuchhuah te in kom ho na te an lo nei to thina tun thleng hian Russia le Ukraine in kara chuan borok thaum le lei theilawa amai ro chu mana ni thamasa ami Istanbul khopuya Russia palai te le Ukraine palai te na in remna an lo nei to ang khan mitang an kolte ro chu hetianga anin do burbur kara hian an lain thlengton veranga Russia le Ukraine indowa hian mitang tam takanin kol sakanin man sakawangin tuna hian Russia lamte le Ukraine lamte hian an mitang kolte hi kha tokin anin chua saka anin lanton verang thoni pangana chuan US President Donald Trump chuan September ni sompariat ninga ni khan
Afghanistana Bagram airbase anti thlothina tum mun timayang chu nei le tumin Afghanistana rural mek Taliban te chu andor mek ni na soya Taliban sarkar lambe thung chuan hetia Donald Trump pana US ne na inbiak na nei anin hontu le US sarkarina airbase Afghanistan ram chungmi Bagram airbase ron nei let le andu ti an soi ero chu an pompui lo thu ni an soya Taliban sarkar ai o thupong tuan foreign ministry thupong tuina soidan chuan US ne na inbiak na nei chu anin hong renga ma se an ram chunga US sarkar in sipai aron da le emo Bagram airbase nei le an dil chu an pom lo tin an soi ve thunga an soidan chuan US le Afghanistan rural mek Taliban te chuan indor na nei chu an dua chu wang chuan ram pahni ten in za ton takin in ti luina omlo indor ero chu anin huam renga ni tian soya Afghanistan ram chunga Bagram airbase si Kabul khopui marlama omnin US in Afghanistana Taliban tele thirfiak pol sang te an be lai khan kumsum ni chung zet helai mun hi an lo loin an lo engeni in kulna na no mang to thina US sipai tam takte helai mun hin tirlo an ni in an khosa thina chung te ni wang chuan tuna US president ron ni thar Donald Trump pa hian Afghanistana he Bagram airbase US sarkarin achua sanna engeni Taliban te kuta lanta kha poyeti thu tun hai hian aron soithar le a chungte ni wang chuanin helai mun hi US sarkar ta na mun poimo tak ania chu Taliban te an be lai khan waron terror an tia George W Bush hun lai tang dei to khan helai mun a hian Afghanistan ral doin US sipaite kha tirlu an ni thina chungte ni wang chuan Taliban mi le sa tam takan mana na sa taka ngai sakan nia tin an mi man te kha an chungchang ngai tu lok loin hun engama chen thla engama zat te kha an han khung sanga kha te ngang khan Taliban te ti du da na mun pui tia soi te po an thina helai airbase si chutiang te ni wang chuan Taliban te hian kumsang ni som ni pakhata rorel nan lak le ta ka khan US point helai mun atang hian in thiar chokin an sipai te kha in do thlo theina te khati ang chi te kha an thlo chotira an sipai te po US an la let ta khan nia mi tam takin kan la reng ome internet a thalak tele video tam takte angeni adara khanga khan khatia US sipai te Afghanistan atanga anin sasengan ho tur kha Afghanistan mi puitam takhan Taliban sarkar noya ngeni hupurin US sipai thlo theina thlok chok tur te kha an bora thlok chok lei theilo khopin mi pui te khan airport ta khan an tlan luta an vazim buai ni kha kan la tha ome kha mun kha tu na hian US president Donald Trump chuan US sarkar ta na nei let tumin Taliban sarkar te chu ador mek ani Trump hian Bagram airbase an nei let du na chana asoya hian China ina nuclear missile asiam chu na mun pui chu helai airbase atang hian in darkar khat thlok ka thlen thei chawnia chu wang chuan China laka US in Vienna ta na amomo tak mun ania chu wangin mun poi mo tak ania US sarkar chuan nei let le nge du ni atia tin hei ba ka hianin soidan then khata chuan helai muna hianin US sarkar hianin Bagram airbase a hianin sipaida nan mai ba ka US sarkar hianin Afghanistan a ram leilung hausakna tam tak te chu he mun hi an nei let le theini chuan ol samzokin an mangtang kai theidon ni in an ria chu wang chuan helai mun hi nei let nge an du ni ti in soipol te pon lo umveni parukna chuanin India ram chung lampang kan han lut le tonga Manipur sarkar land resources department chuan September ni som pariat ninga ni khan thuchhuah siamin an state chunga ram leilung fa ten pon lammi emo ram leilung fa ni velo te hena ram leile hral an khapa achan chu chutiang mi ten ram an leidua an hral du emo ni chuan ti dan turkong sarkar ina phaldan kong khatawma chu ram leilung fa te ina an ram nei an hral du ni chuan a leitu tur chu Manipur state chunga cheng ram leilung fa ni lo ma sela meite emo zo na thlak mo naga khatiang ni lo engeni vai dangte Manipur state chunga cheng het ngei chau an ni turani an ti ni hetiang ni wanghin sarkar thu chuina tarlan dan chuan district ina DC te chu ram leile hral chungchanga sarkara dilna an don te chu uluk taka lo zir chianga lo chui zuya ma la ngal turin an hriat tira mi 2 point
ram an lei duemo an hral dua sarkar hna dilna an thlen ani chuan district tina deputy commissioner te phalna an lama support turania chung sarkar mipoi mo tena an lo zir chiana I khatiang ang thuchhuah mila ram leile hral phalna an pek te chawin ram an lei thein an hral thei don ni in he thuchhuah hian atar langani pasarina chon September ni somni pali hian Congress party chon atum khatna tan Bihar khopui Patnaah Working Committee thukhawmah nei dona hian thukhawm na tura hianin kumin kum topa Bihar Assembly in thlan chungchang an ngai tua dona Congress Working Committee hian an party candidate tur mi somthum pariat te mingpo he thukhawmah hian an pom don nia sei te po a omani Bihar hian Congress hian India bloka an telpui Rashtriya Janata Dal tele party te nauthen khattenen engani tangrual sarkar tangrual pol kha andina an tangrual pol minga hianin mahagat bandan ti an manga Congress hian MLA candidate tur seat in sem chungchanga hian RJD party lian khami an thopui laka hian seat somsari paruktal chananin beisei nia soite po oma Bihar in thlan nung bera khan Congress tele RJD tele khani party te naudang mahagat bandana antel pui te kha seat anin sem chungchanga hianin an in lungrual viawa kha Bihar in thlan sang ni som nia an neya khan Congress hian seat som sarian chuwa ma se seat som pakwa chia ne nan changa MLA som pakwa chia Congress hianin an neya wangin tun tuma Bihar ina in thlan an han ma chon tura po hian an tran rol pui RJD te hian seat anin sem tur chungchanga hian kha kum sang ni som nia in thana Congress an chet awang khan seat tam tak Congress ina an han beisei le po hi an social ve do ngem ti te po ngai dan lo oma Congress party ina an party ro rel na sangber pakhat Central Working Committee thukhawm Patnaah khopuya an nei tur hi India in zalena an nei nuwa he khopuya thukhawm an nei le masakper na turania Patnaah hianin CWC Central Congress Working Committee mo Congress CWC thukhawm an nei nun ber chu India in zalena nei ma kum sang kha chukwa somli akhan alo ne dai to tun tuma hetianga Delhi pona Congress Working Committee thukhawm an han nei le tura hian Congress party hian Bihar Assembly in thlanlo om tura beihpui thlak an tumna satjian lan tirna te po ani thei ome Bihar hian tunlai hian Rahul Gandhi an electoral role atanga vote nei tu te mingti chingpen ani chungchanga vantlang in khom le campaign ani na satawangin Congress party borok hi atha in akang chhoviau nia soi nia chuwang chon Congress party po hian beisena thar an nei hle soyania Bihar hian kumsang khajakwa somkwa nulama khan Congress party hian an mani ngau chon sarkar na an siam thei to lawa tun tumin thlan tura po hian RJD ten na tangrolin sarkar siam ngai tumin nasataka malak an tuma chung an malak na turjinga chon tuna kan soimek Congress Working Committee thukhawm poimo po Patnaah khopuya an nei chilrup don ani pariatna chuan Delhi University Student Union in thana BJP zirlai pol ABVP te chuan ne na changin post poimo palizinga pathuman changa chung an post poimo chan te chu president te secretary le joint secretary post te nia Congress zirlai pol NSCY lambe thung chon vice president post chop an changve thungani Delhi University Student Union in thana vote la te hi ven him na khau tak noya Delhi University North Campus chunga Delhi University Sports Center nei ania he vote an chiara hianin zirlai pol te chonin kaklel takin he vote chir hian lo thlira hetia BJP zirlai pol ABVP tena sarkar an han siam tura hian an lom na po an nei puin zirlai hemi ABVP pol member te mai ba kan mani thlop tu te chonin hal po te halin lom na ro pui takan neya an richel chulmeni nikum kumsang ni somni pali Delhi University Student Union in thana khan Congress zirlai pol NSCY hian president post an changa kumin in thana hian he post hi an hum zo talo ani tikhan tuntuma kan chanchin thar thir zawna kan handu tok le photanga kan video ron siam thinte min lo ngai hlut sak thina kan lo me mani ti kha kan soi thar le a comment hlu tak tak te ron da thina kan lo muin kan lo chiara tuntuma po comment tha tak tak te
ronda le turin kan som chewa tin hei ba ka hian likes te share lama te le subscribe lama te po min tho pui min tran pui zel turin kan som a chu